ole tun truma hian topic pawimawh tak mai kan ngai thlei dawna chu mi tam takina namawh hei tunlai thalai teina bik takin kan mamawh ani awme chu tun truma hian kan sei dawna chu enge kan ti chuan Arngeng mo nei te tan a thatu le Arngeng nei tan a hriat ngei2 kha karon sei dawna abula tanga top tlangai lo en chuan ni lo hlok pui ngei ka pai se ni ole hei Arngeng kan ti hi mel chia mel tha mo le vun chia le vun tha mo no pang atara zur engma athia lawa kan du lo chung poa kan nei thin na chi khat ania abik takin hei mipa mel tha tak te ponianga me che mel tha tak te ponianga chung ho tan phei chuanin mel that na song phamo min hia sakin kan mai vun min ti chia sak ve thani delam taka chuan a huat thala em ya chuan hetiang ang Arngeng nei thin ilo ni chuan tuna karon sei tur he uluk tawin lo nga thala chuan hei kan maya Arngeng alo chan per pakha chu buang hute atanga siam kan ei tamwang ani ve pakhata engwange kan ti chuan ai ke ni mihringten ran bulzinga hinda tui kan in tamper chu buang hute le buang hute tui atanga siam thil te hian nia hei buang vul tu ten an buang vul te hute tui tamzok an nei thina turin damdoi hian chiu ve thina chumi damdoi an man chuanin Arngeng in siam tur khana satakin apuya chumi ania wang chuanin kan maya Arngeng om lai chuan buang hute tui atanga siam buang hute tu antinan cheese te butter fruit te ice cream te le buang hute ang chin prim kha kanin sum tur ania chuan ni hemi kan sei fo thina ilukham kor thak te mala hi apoimo ya ni thume mo ni li tana ilukham kor thak sin talamo hemi hianin maya Arngeng lo om tur laka khain aveng don cheya chu eng tin nge kan ti chuan zan kan buta kan kham thin lukham kora hian kan sama bacteria te an kai thina wangin chu bacteria chuan kan chu bacteria chuanin kan mai te kha ati thak thriani chuanin pol kha lo siam ta thriani lukham kor thlang ring pe lo ani point mutonin towel fine emo lukham ka khu thri lamo tina sei sir jong ten kan lo muwa azang tha join kan murang pe lowa ten kan lo sei sira chang le khanin lukham khan kan mai kha sireng ta thriani khanin lukham kha lo pal to phei chuan ka khan Arngeng kha siam tu ani chuan poimo le chu ril tramin om su ti hi ni ya hei achang chuanin kan mai Arngeng te hi kan pon lam chok ni lawin kan chung lam dam lo na fang ya lom ve thei ni sa noya kan mai ve na ta na kan man thin cream te le dam doi manga kan en kol po enge kan mai mo Arngeng kan lo nei na chan kan mai bol na chan bul pui ber ania puma acid kha alo punga kan mai Arngeng alo pung ta thani chuan kan pumpuya hian acid alo tlem chuan betaine mo HLC alo punga chuanin kan mai mom tura venga kan mai Arngeng lo om tu kha satakin aveng theini chuan ril tramin om lo la pum ruakin mo pum ruak lo tu ril tram tuan om te eng hianin Arngeng a siam ve theini chu tuna karon seita khau kha lo zom thap pai ani chuan khang Arngeng lo nei tu laka te le Arngeng lo nei ani pon khami kha tam takhan atiziam do ani chuan hi thata ka lo zom tumla lo hlok pi lo tangkai pui nge ka pai se ni le tun chu matan chuan khati zong khalo ni le phot se ilo hlok puya ilo tangkai pui le nge ka pai se eng po ni se mi zo headline show channel lo thlia chin tu zong te in the fine mang chaun man nom le phep ule